Mark le Rebecca Spencer te nupa chuan Monticello, Arkansas in pakhat Ellen House an ti chu an leya kumtam takaliam nu po a meeting ai ven le thon thu top theilo tur an tong don tian in shelok big lo. Spencer chungkwa hi pa ber na wangin Oklahoma changin Monticello a hian an pema University a na azom don wangani. Monticello an thlen zan chuan an nupa le an fapa te pahnih nen chuan in khal chhuakin khochung chu an fangkwal mai maya in leitur an mil deuh pa ani. Manla in sak moi tak tak te chuan an mital la hlea. Ellen House an han thleng che chu Rebecca chuan kar chu ati ding hala. A chan chu Ellen House chu an du thu sam ang che ani wangani. Rebecca I phei chuan moi ati mema chuin chu ano pan laya changa a indu thu sam alo suang to ruk reng chin angkha ania wangin adu ngal ema in chu tlemin alo tlabal ve de hlek to a siam chat ngai lai a omnual chungin chuin chuan a hip tlat maya chuin chuan an chung kwa chu en kola siam chaturin alo ngak anga shiat na ane. Mark Spencer atane ro chuan arap om dewa aliana a hlui to a cheve to viau boka ma se moya ti ve em thawa han chei deuh chuan in moi takani don ti a she thiam ve chu in chan chin she tur omanga an rin te chu an han bekwala lean du thu te chu an soi zela ti chuan mi te point Spencer chungkwa in Ellen in an lei du thu chu an she dar zau zela ti chuan anei tu nu beng chu a thleng ta a nikhat chu Rebecca chuan in nei tu nu hne na chang chuan phone call a donga a in le an du thu alo sha dan te chu a soya. Rebecca po chuan moi an ti zia thu te an chungkwai nan o zia te chu a soi ve boka ti chuan in nei tu nu chuan lenga a soma in hnung huan lama chuan thingpui te in pa in anin koma in chungchang te po chuan soi du na. Rebecca chuan chu in chu a ot zwala a om hle thei to lo nei nge ya du nikhat chu in thala tur chuan Rebecca chu a chhuak le a in malam tha chu tam takala a adu to kalak nu chuan ina ho in a computer a chuan ada lut le te a ti chuan uluk zokin thalak chu a en le a chu da chuan thil fel lawa mu tukver pakhata chuan thil vara muwa an thil mu chuan mishing po ang chuang lawa thil siam mak taka ang mishing pa ngaya an lawa wang chuan Rebecca po chuan a hlau dewa arap deuh ma se chu tiang thil fel lo an mu to chung po chuan chuin chuan ala hi prenga an du na chu ala kyang chuang lawa an du tlat chan po chu anin she thiam chuang lo chuin chu an ta ani angai deuh to pa nei chu an la tum nget bur thau ti chuan an lei ta nge ya che chat ngai man mo thak ang te an che chat nu chuan an lwa lut ve ta an lwa changa akar khat na vela chuan ni khat chu Rebecca chuan choi na pindana chuan na athoka chuti lai tak chuan afapa Jacob chuan run kalpelin akal nula Rebecca chuan auzuin khungei kaldon ti na zota ma se anu biak na chu she om poina om lawa chan po chang lo chuan apan lam chu apan nul anu chuan a hnunga chuan a zuya chauka a chuan a lut zuka a hnung loka anu chu a lut ve a ma se Jacob a reng a lo om lo a hnung loka kha na zuya chete bakin anin hlat lo ma se chauka a chuan tu ma mu tur anum lo ani chu in chunga chuan a zong kwala mun dina chuan a kalkwal ma se afapa reng a mulo atopa chuan anin fiam na pindana chuan a luta Jacob le Josh ate chu an lo om dun renga video games an lo khel dun reng anu chuan Jacob chu a hawa ngati nge ka biak nai shat lo der tia zo chuan Jacob chu a hoi hai khop maya nui thil soi chu enge om zia ka shelo karon chuak lo shim heta hian dar kar chuang kom to video games kan khel char ti na lo changa Rebecca chuan makati hle ani chuan Jacob anga a mu khatunge ni ta ang Asia swale a mu swala ni silawa thashang Jacob anga in siam danglam thei ani mayangem
thlasang mihring damlai anga insiam danglam thei in khatha han chen pui chu ara pom riawa tuman chu tiang thil chu kan chen pui du arinom lo Mark Spencer chuan thlan lung banga lo om hi a mu chuak nol boka chu thlan lung chu naute kumsang kha zariat somkwa panga piang kumsang kha zakwa boral thlan lung ania in chunga thlan lung lo om nol chu thilmak ve takani chu no pang chu tu fa nge ni ti ro hria chhuat the ani talawa mingte po a in ziak ve nge ya ma se Ellen chung ko mi ero ani lo chutia thilma kan ton tak zeu zewa chuan anu pa chuan ngai that lo na an nei chanta a anin chanchin hluite chu a thei angin an han chui ve a chuta chuan an che nei chuan chanchin hlui pa ngai lo le du om lo taka nei ti an she chuak ta ani Ellen House kumsang kha zakwa paruka Jolie Elena sakania anupui keidai nen chuan fanu pathuman neya Loni Leidel le Lewi te ania Leidel Ellen Bonner hi he ina thachol theilo la omreng lar berania atha shan na satawanga shiat larani bok anulat lavel hian ngai zonga nei ve nuala mase mangai na lama avan dwai ve shim nge atluang lo mema pasal nei lavin alen ve reng pha a alo len rei ve deuh hnu phei chuan aril ru thlengin a ngonga alungai thei mem mai ani kumsang kha zakwa somli pariat Christmas zan ania Ellen chung kwa te chuan Christmas chung ko party an neya an hlim dar emo an ti la chuan leidel chu atla shanga in hnuaya chuan chuk thlain eitur tlem te a eya ti chuan in chunga a bedroom a chuan ngoi hle lut le in mercury cyanide mum chu a eya a in ti hlum ta ani a chanchin chuan mi zong a chhonga makan ti em vek leideli chu nula zakai le challang ve takania ngai na tu le ngai sang tu po anga a mi in an chung en ve chin angkha ani chuti maya inti hlum du na rel ru hapu chu oi har sa an ti em vek a thi nuwa chang chuan Ellen in a thil thleng to shim hi chu leideli nen hian a in zom zela leidelin mercury cyanide mum eya a in ti hlum na pindana khan zantinin Rebecca le Mark tenu pa hian riak china chu pindan chu mi thi to tharau nen anin chom ani bera a in ti hlum chan hi kumsom ruk chunga chu hriat lavina oma engwanga in ti hlum nge ani ti chu zo na ani reng chin mase kumsang ni pakwa August kha ania ni kha chu inrin jing hi ania markazing thau chu mak tak main inchung pindan te etik hai ringot chu aril ruwa oma etika chuan engemaw a hmudo nanga hriat na anei tlatani mak tak main aril ruwa chuan akalna tur chu a shekara aril ruwa kalna tur hriat tirani na zel chuan akala ti chuan etik chuat in hong a hmuna lam chu apana chuta chuan lekha phek ungto tak hi a hmuwa a han en chianga lekha thona lo ni ama point in chung an then final ama etik chu an hai fawa engma an mungai se lawa chutia margarel ruwa anin chung pindana kalalang thutte thilpoi mo lutuk a han muthut mai te chu thilmak takani lekha thon chu a han chiar china mangai lekha thona ni ti chu a shethiam ngala a chiar thui zela leideli ngai zong pa ne na changa lo kalani ti chu a shele a lekha chang chuan he pa hian a mangai hle ti a sha theya leideli po in a mangai ti hai rual ani lo ti chuan leideli in ti hlum chan kumtam tak zo na lo ni to chu lekha chuan a chang ta chi a leideli kha mangai na atluang lo rem lo tur mi pa kopui nei to a mangai awanga in ti hlum alo ni leideli kha na thi chan dik tak she tura adwa wangin kha muna kha mark hi atir ani theya ziak mi ani tia sha ta wangin a chanchin lungchhia thak tak puang chuak turina du po ani mai theyani leideli nu kha master bedroom chu akal tlat china kongkalu theilavin kumsom thum pasari laya in khara a chan chu leideli tha kha pindana khan ala chambang ti a hriat wang ani chuina chuan kumdon anom tling to angtia
paranormal investigation nei chu an rem ti ta a chuta investigation an ti na lama chuan chhuat atanga ceiling thlenga thil vir chho chu an la fo a chu thil an lak fo na pindan po chu Spencer nu pamut na pindan leidelin tur eya a in ti hlum na pindan kha ani heng thil thleng te hian kong engemaw takin leidelin en hian inzomna anei an ring thlata chu pindan chu ala chen chil thlata boruak chu athunun thei thlatani Mark Spencer po chuan chu in chu a sang nge ya kumsom ruk chunga mi nan soi thin dot mai emo ati thin Ellen in sang chan chin chu atak takani tia oi veta kha an chen pui ti chu aring veta ani zan kha chu Rebecca chuan in tura dua wangin an pindan atang chuan in hnuai lam chauka chu apana adua lak nu chuan kailon chu azo chho le maya ato pathen chuan a han hoi le ta no panga zumu no pang tak tak ang hian a hmuwa ma se chu no panga chuan kim lawa kut kele mela nei lo athil hmuwa wang chuan aril ru abuai veka athok thlengin a buaya ma se ti thei eng ma nei lo hoisana duwa ma se a hoison thei lo a dan po a in control thei lo wang chuan ama le ama thleng chuan a in hlawa chutia a en reng lai chuan second ruk vel nuwa no pangpo chu abo vele mai ani Mark po chuan anu pui tal buai lai chu muin a sheve veka a thocha hlei thei lo chu zau deuh devina anga a oma in sep dora reife chu tianga a nu chuan a thocha le thei chawani chutia a dana pa ngai le nu chuan a thil ton chu a pasala shilveta a khano pangkhan mu theya inlan turin chakna mak takaneya thil mak ve takani he thil thleng hi an ina thil lo thlenga chuan a shinga shana thleng lo berte zinga mi ani khano pang Rebecca ina mu kha markan than lunga mu nen khan inzomna aneyan ringa chutia no pang kha a mu le ngat nuwa phei chuan anina hian tharau chambang a nge ti an ring het bur to a Rebecca phei chuan a chiang em to ma se chuin chu nuam an tia an hmangaya wangin anom lui tanga lo shang ma se hip tlat tu kha ala tlata chwasan lampang chu an ril ru ri lo pa ber thleng chuan lo chang an nei fawa achang chuan in shanga han chen te top chu nuam lo ti ruk na an nei thin pa ber po chuan ma nia ngam lo chang a nei fawa ma se chu ti chung chuan chu in chuan moi taka siam le tu tur amamo nia shiat na an nei tata kumzala ya liam to a tuna chuan he in hian an chung kwa hi athang net to a amamo to nia shiat na an neya amamo pek chu poyan ti lo tina zongin engtharau swal ma chelo boka lim tak chuan an khosak chhunzom ve zelani apani na kan ngai thak tur chu in shang dang Carolina thil thlengani Marilyn le Mark Garcia tenu pa chu Rough and Ready California an senga an chena in hi Marilyn tan chuan mun thar ni ma se Mark tan chuan a in nei chun a seilin na inania he in hi ala chwa san ngai lo ani nei nuwa po Marilyn hi an ron zoom vea ani ne atanga kumria chung chu engkim apa nga ya engma thil dang lam thlenga ngai lo an ina thil dang lam thleng ma saber chu Markan surveillance camera CCTV anina avwa atangin ania zana thomak tak takan sha china wanga wa anni thilpa ngai lo a ngai shan lawa an ngai ti chatna na wa mai an ni bok masele ni khatchu CCTV monitora chuan mi chhmel hi aron langa Marilyn chuan a camera chu ngal vatin tha a han la te a ti chuan ami mu chu tunge ani sha tumin pona chuan a chuak ngala ma se tu ma mo nei lo in chunga chuan lut lein monitor chu a en le a mei chhmel chu alo lang to lo tha alo la man hlawa thalak chau chuan nei chunani apasal chu a shilvea thalak te po chu a mu tira ma se an pa chuan enga vak ma lo ngai saklawa thilpa ngai lawani na shelawa
enge muthil hlim thla emo engkal dik lo deuh a hmu sual mai mai ani a ring ma se Marilyn chuan a theihngil theilawa a thil hmu chuan a ril ru a lu a reng maya ti chuan Mark ate chung ko thalak da na album chu a enta a phek masabera chuan ti phuzok thei thil a hmu ngal a phek masabera a thalak hmu chu Mark a pi thalak ania camera monitor atanga a hmeichhe hmu kha chu nu chu ani ti a hrengal ma se a pasal chuan a oilawa kumtam tak liam ta boral to a pi thalak ani chu ring theilo ma se a pi hian a thi ma khan khovel hi chen na tla ka ni lo huna karon shwayang che ti in Mark hian lo shil to a chuwang chuan a pi anga angai du lo a pi ani chuan ama shwai tura lo kala ni theya chu angai ngam lawani api ani aring tak tak lawani lawa aring ngam lo zo kani chumi nu chuan zandar khata changa dar thumin kara hian Marilyn mutui lai chu a har zia badroom lama chuan a kal nge ya badroom dar thalanga chuan a in en le reng ringot zela dar thalanga lang ama le ama chu a in shenga mi alawa a in hai chin votia a khur hlok thlengin shawara chuan a in phu china badroom a chuan engtia rei nge a oma in shengai lo chuina thil thleng chin chuan a nun na sa takin a ngonga ami zia thlengin a danglama a pasala shil lain a pasal chuan malriawa a in shiata wanga a thu phwa chop kwal vel mai ngai saka du wang mai maya a tir chuan anga ya paranormal lam thil reng hi Mark hian a ring ngai lawa thil thlenga ompoa a shil fe na zon tum tlat ang chi khani ma se ngai dan thlak danglam tur thil chu a thleng ta anu pui chuan thuk me chhemna hmuna thla alak chu a hmu tir ta a ni kha chu Marilyn chu thu thlenga amuzal mai maya a thau chuaka me chhemna a kalpet lai tak chuan an thing to atele thuk in kara chuan eng pol var deuh hi aron chuak tia hmuwa chu tiang thil chu amma ala hmu ngai lawa wangin makati emema a camera chu lain tha ala le a ma se thala ka chuan eng pol ni lavin mi pa mel ala fu ta dai mai le sipai thalak anga ti ema wang chuan a pasal te chung ko album bok chu a keu le a pasal pu thalak hauda khomna a han keu thleng le cha chu a thalak fu ang cha chu a hmu le ta a thalak le a pu thalak chu a pasal pu a han en kop tira shilfia anga ina reng a shetalo anin anzia a hmu chuan Mark bo chu a phuzoka Marilyn bo chuan arin phak bak aya thil lian tham ama chon mek ti chu a shethiam chan thalak pakhat zok chu kumsang khat zako bor vela la kania pakhat zok chu ni re lote kalta ala kani anin andan le a in kung kai dan chu thil thleng palatan chuan amak ma dewani anu pui chuan a chung te kalta ne na in kai hnoi thla ala fu renga makati top theilo chuta china phei chuan Marilyn chuan thalak chu tui zwala a tui wang po ni lavin thalak chuan a hip tlat to chutia tha tam takalak le nu chuan a thalak fu pakhat chuan a ti phule ta chu thalak chu tunge ani a sha chian wang ani tu dang ni lavin ama nu chapa boral to nge yani anu chapa hi he thilaton ma kumlia boral to ania enge hetia aronin lanchan hi shiata chak ema a unen hian an kumain thawa a sian lain a u hi chu atlangwal jan dei to a chuwang chuan hunan mangdun tam lawa anin mutam lo anin biak nun ber po a thi ma kuma dai ani chu tiang thil aton zut chan chu a shelo hlea makti nai chuan hlauna nga to zok ni kha chu me chem na lai bok lak le chu aril ruwa alang tlat maya camera a han me le chuan a mel shiat ngai lo thla chu ala fu le ta amit le nar te chu a hmu theya mel hlo om takani chu thil chuan a ti hlo to ema wang chuan chan na zong na sa a chu mel chu tunge ani sha tumin internet ate azong kwala a hlawa atal buai vek to a pasal po chuan Marilyn hian thil ti theina mak tak anei ni hialin a shi to a an thil ton zau zai chu thil pa nga ya chiar chi ani to lo
Marilyn chuan tun thlengin heng thla alak fu te hian alaka tangin enge du an nei ti ala she chuak lova ti tur ber po shilavin mang ang takin a om mek ani ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota min ngai thlak saka wangin kalom emema ka video te ngai na zong ani chuan khongai takin he channel hi min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia